Malsawmna daifim thlirtute zawng zawng chibai vek ula. Malsawmna daifimah hian thusawi turin hmanni ah khanin mi rawn sawm, mahni lawkah khan mi rawn sawm a, ka lawm lutuk a, ka inpuahchah ve e ka tia. Thusawi tur chi hrang hrang kha ka zawng kual ve a, ka bei ve nasa lutuk, mahni tawkah ka inti ve a, mahse a hun dawnah te khanin hei engtin nge ka sawi dawn ka thusawi kha ka thusawi tum te kha tha ka ti vek a chu mahse ih a tha tawk lo nia ngaihna kha keimah khan a rawn awm vek tlat a tichuanin ka sawi tur ber kha hre ta lo khan tikhan rei deuh kha ka rial a tichuanin umm a hnu lamah phei kha chuan Setana khan nasa takin mi rawn bei a. Ka bul vel ami te ih ih ka pasal te eh kan inchung neitu te khatiang mi hrang hrang te kha ih an mi ngaihdan tur te kha ka han ngaihtuah kual vel a ka nu leh pa te thleng khanin ka mizia hre chiang em em tu te lakah te khanin hei ih ka mizia chu chutiang chu a ni si a hetianga Pathian thu ka sawi chhuak mai tur khanin ka tlin lo keimah kha ka insit ka insit ta lutuk khanin. A thu leh mai te kha ka rilruk a, ka rilru khanin ka huphurh lutuk a, tichuanin ih ka huphurh a ni tih chu ih ka thiante hnenah chuan ka ti lang duh lem chuang lo va mahse ka ka ih ka rilru tak kha chuan ka huphurh a ni. Tichuanin Pathian hnenah khan ka tawngtai ta tawp a tichuanin umm ka sawi lo mai dawn em mi le aw ti te khan ka ka inngaihtuah a tichuan ih ka ngaihtuahna kha tian a buai vel vek a tichuan a tawpah khanin Pathian khan chhanna Chhanna min pe ni hianin ka hria a, ih i sawi tur chu i ngaihtuah leh lutuk a, a hun takah ih ih thlarau thianghlimin ih i ka ah sawi tur chu a rawn pe mai dawn alawm tiang deuh khan khami bible chang a bung leh chang kha tak kha ka hre chhuak zo tawh lo a, kha khami thu khanin ih keimah hian a rawn thleng ni hianin ka hria tichuanin ih amah rinchhanin ti mai ang. Ka thusawi tum te zawng zawng kha ka hnawl a eh tunah hei ka thusawi mek te hi ka thinlung a rawn lang ang ang hian ti hian ka rawn sawi chhuak tawp a inpuahchahna chu tlem azawng chu ka nei ve tho va tichuan ih tunah hianin hemi thu ih ka ka hriat dana Ka rawn hriat dana eh Bible thuina min pawlna te a ka hriat zawng zawng te kha eh a Bible chang a Pathian thu thianghlim a zawngin ka rawn chhiar ang a thawnkhat Johana eh bung khat chang kuana kan chhiar hmasa phawt ang a kan sual te kan puan chuan kan sual te ngaidam tur leh kan dik lohna zawng zawng thlen fai turin amah chu a rinawmin a dik a ni hei hi Pathian hian min pe a. Ka sual si a, eh eh ka nungchang te chu va sual em em ni lo mahse keimah hian inthlah dahna leh hei thil ngaih pawimawh lohna hei awlsam taka thil ngaihna hi ka nei tlat thin a kei hian chuan thil hi ka ngaihsam em em mai a ih chutiang te pawh chu sual a ni tih kha ka hre tho a ka inthlah dah em em bawk a bible chang te hi chhiar aiin chhiar loh ni hi ka ngah zawk a chutiang zawng zawng te vel chu ka inngaihtuah hianin. Ih tling lo hi ka inti a, chutiang zawng zawng pawh chu sual em em lo mai la ka tana sual lian tak te chu an ni a, chutiang zawng zawng te pawh chu Pathian hnenah ka puang chhuah a, ka sual te ngaihdamna ka dil a, ih sim duhna thinlung nena a ni ka a ni hnen ka pan chuanin min thlen fai sak ang a, chu chu ih ka dik lohna zawng zawng te kha ama ama lakah chuanin min thlen fai sak vek kha min tiam a ni tih te kha ih kan chhiar fu leh a hei ni dangah pawh chuan ka chhiar fu tho a mahse a thawh dan kha a dang tlat a ih ka rilruah khanin a tla na em em a tichuanin keimah khan lawmna te lawmna te nau ka ti mai ang chu lawmna hi a rawn awm ve tan tan a tichuanin ih khatia. Ka awm ka awm lai khanin Setana hian mi hi a bei leh thin zel a, tichuan keimah hianin hei ka tlu leh ka ti mai ang chu lawmna rei lo te ka nei a, chu ka lawm chhung chuanin ka thlamuang em em a vanram kai tur te hianin inngaihna te hial kha mahniah hian a lo piang ve thin a ni chumi kan thlamuan chhung rei lo te ah khan tichuanin kan han thlamuang lo leh te te a. Awi ti hi chuan vanram pawh ka kai thei lo vang a tih ngaihtuahna te kha min han pe leh thin a ih hei thlamuanna famkim ka la dawng lo ka ti mai ang chu chutih lai chuanin tichuanin ih chuti chung chung pawh chuanin Pathian hian min kai hruaiin min kai hruai nasa hi ka ti a tichuan. Bible chang pakhat leh kan chhiar leh anga Pathianin a mi biakna ni a ka hriat keimah ka lo inpek ve ngawt te pawh a ni thei a mahse a hlu hi ka ti lutuk a he Bible chang hi Isaia bung sawmli pathum chang khatna hi kan chhiar leh anga tunah hian aw Jacob. Nangmah siamtu Lalpa chuan heti hian a ti, Aw Israel, nangmah dintu chuan hlau suh ka thlan chhuak tawh che a, i hmingin ka ko che a ka ta i ni, min ti a. Hei hi keimah hi ka lo inchan ve ringawt a, ka lawm lutuk a nih chu. Ih hei ka thinlung zawng zawngin ka lawm a. Tichuanin mahse keimah ah khanin hei famkimna ka ti dawn nge vanram vanram kai khawp hial nun kha ka la neih loh avang khanin ka theihna a ih zawn kha ka lo tum ve tak ngial thin a ni hei engtin nge ih adventist seven day adventist kan lo nia sabbath ni Ih serh that te kha ka lo tum a, mahni theihna in Sabbath ni serh that mai bakah Pathian thu nitina chhiar te a ni lo leh inchhung ih khawsak leh engtin nge inchhunga mi zia te thleng khanin ih mahnia insiam that ve kha ka lo tum thin a ni. Mahse ih hemi ka tumna ah pawh hianin Pathian ropuina nasa tak mai hi ka hmu hi ka ti lo thei lo va, hemi ka tumna ah hianin Ih, keimahni tih theih a nih loh zia mai chu keimahni tih theih hi a lo ni hauh lo va, a lo nih loh zia chu Pathian hianin ih nimin piah piah ka ti thin a, a la a la hnai lutuk a ka hmuh fiahna hi mahni lawk a ni a, chu chu mini chuanin ka thinlungah hianin he thu hi a rawn lang leh ta a nih chu he bible chang hi mi zawng zawngin sual an ti vek a Pathian ropuina chang zo reng an awm lo Isua Krista awm tlanna chuan a khawngaihna avangin a thlawnin thiam min chantir a tih kha keimah ah khan a rawn thleng leh a a thlawn liau liau in a thaw a thlawn liau liau tak meuh meuh in keimah theihna ka va tumna te kha Pathian ngaih chu engmah a ni lo khang kha ih Pathian mah chhuan tlak pawh a tling lo hei a tling lo lutuk chutiang chung pawh chuanin Pathian khanin. Ka tih theihna kha engmah ni lo mahse amah khanin a thlawn liau liau zawkin ih thiam min chantir dawn a ni tih kha ka ka hre ve leh zel a chuta piah lamah hetah hianin hetah hianin zawhna te hi a lo awm ve leh zel a tihian eh chi hran hran hi ih thu hi ka hnenah hian a lo thleng fo mai thin a tichuanin hei kan chhiar nawn leh ang a rawm bung thum chang 28na Chuvangin dan thil tih ni lovin rinna in mi in thiam a chang zawk a ni. Rinna in thiam kan chang zawk tih te hi ka lo hriat belh leh zel a tichuan eh rawm bungli chang thumna hi kan chhiar ang a. Rawm bungli chang lina zawk hnathawk hnathawktu hlawh chu khawngaih thil pek anga ruat ni lovin hlawh chhuah a ni. Hnathawhtu, hnathawhtu hlawh chu khawngaih thil pek anga ruat ni lovin hlawh chhuah a ni, a ti a. Vawiiniah hianin ih kan kan hnathawh te a rah kha seng tur nih lang chuanin vawiinah hianin kan nun dan leh kan khawvel kan lo chen dan te zawng zawng ngaihtuah hianin ih chhandamna hi hlawh chhuak thei hi tunge awm ang aw tih hi ka inngaihtuah a. Tumah hi kan van awm lo dawn tak em tih hi keimah hianin a rawn awm a ni. Hei tlawm hi ka inti ngawih ngawih a keimah hi awi heti chunga sual chung pawh hianin maw Pathian hianin ih ka theihna ka lo tum lai reng pawhin Pathian hianin ka theihna engmah a nih loh zia tih leh zel min hmuh fiah tir a. Chutah chumi ka theihna tel miah lo va, min chhandam a duh vang zawkin vawiini thleng hianin keimah a thlamuanna lo la awm lo zawk mai niin amah erawh chu tuna thlamuanna ka hmu hi a ropui ka ti lutuk a, chu chu inhriat ve ka duh vangin ka rawn sawi nia. Kan thil tih leh keimahni tum avanga Chhandamna hi hlawh chhuak thei kan lo nih loh zia hi ih mahniah hian a chian zual poh leh Pathian hi kan lo hnaih zawk a lo niin kan chak lohnaah hianin Pathian hi a lo ropui zawk tih hi nasa taka ka hmuh chhuah avang hianin ka lawm tak zet zet a, ka thinlung zawng zawngin ka lawm a tichuanin hei hi a duh tawk mai lova Pathian hianin hetah hianin a thu hi a ti tawp mai lova amaherawh chu a khawngaihna hi kan tan hianin min min phar chhuah sak belh ka ti dawn nge hei ih ka rawn chhiar chhunzawm leh zel ang a ah rawm bung lina tho ih chang ngana atangin amaherawh chu hna pawh thawk lo Pathian ngaihsak lo thiam chan tirtu ring zawk tu rinna chu ama dikna a ruat a ni. Thil tih vang pawh ni lo, Pathian mi dika a pawmte ni hlawh zia Davida pawhin a lo sawi reng mai. An bawhchhiatna ngaihdam sak te leh an sual khuh saka awm te chu an ni hlawh e, Lalpan sual nei lo a tih a chu a ni hlawh e. Hemi thu kan chhiar phei hi chuanin a hlu hi ka ti ngawih ngawih a, phu loh hi ka inti thin a, kan sualna te leh Awi kan vel ami te chuanin min hre thawn lutuk he hnu hi tiin kan chanchin sawi tur chu awi a chhe zawng ni se tam a tam an hria a ni chutiang zawng zawng chu Pathianin a hre lo ni lovin amaherawh chu amah a rinna kan nghat a amah a amah khanin a khawngaihna avanga min chhan dam a ni tih kan lo pawm ve leh khan Lalpa ah chuanin sual nei lo tih a koh chu kan hlawh dawn a ni tih ka hriat hianin ka lawm lutuk a ka lawmna hi tunah tak phei chuan ka lawmna hi sawi dawn ila ka sawi seng dawn lo va chuvang chuanin umm mi zawng zawng hianin hria se ka tih luatna ah he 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 hemi hemi sawmna hi ka rawn pawm ve a ka tling e ka fel tawh viau e ka tha e ka tihna ni lovin amah erawh chu hemi ka tlin lohna ah hian Pathian ka mamawh zia min hriat chhuah tir fo tu a lo nih hi ka lawm lutuk a nangmahni tan pawha ih in tlin lohna ve zel kha Pathian in mamawhna A lo nih zia tih hmuh fiah tirtu te leh hmuh fiah tirtu che leh hriat fiah tir leh zualtu che an lo nih theihna atan umm tlem a tlem a tal a eh malsawmna a lo nih ve a lo nih ve theih tak ringin eh tuna eh thu zawng zawng te kha ka rawn sawi ve a ni e eh Pathianin kan thusawi tak te zawng zawng chu eh a ropuina a ruatin mal min sawmsak hram turin kan rawn sawi a ni e.